Zana chuan TV kan en hawa pazaya chuan miswal rap thlak tak tak an lo man dan le machon dan chanchin bel ngai nom tak tak te chu soi chuaka pakhat phei chu ti hian a soya chian don pani khochak lam mi kumtling lo le tarte pong sola that zui kher thin an fin ema wanga police le CID te man the ngai lo hian oma an nun rong e mema an ma ni hi kol lampang an ni a kan zon tak loi loi bangin an khwa arukin honan tuma ma se ke chuan an khothlen ma cheu kama kaman man ta hlawa ka soi sa she pati chuan jela kan khungta a an fing don boka an tang rei lo to pang ti thovel cho soya emi chuan pa ma ni mi te kha chumi te chun ni lo moron ti a apa chuan ka she lo le ni pon lo ni ve mai the ati a hemi zan hian eng mo asoi wangin kan ming rei ze kani thlasik bo ruak nuam tak chu kan thleng chho ve zela kan khwa ka ngai ve thei thin hle mai tlai kha chu office ban hun to lama hian ka phone chu ron riral rala emi chuan min lo call reng mai ka ti miron try te mani tlai mi ti angdeu kha ka mule nia min chang aniang kan office no noya dora kabiru top ka motor da na lai vela nom le nga la ron ti a anu le pa po chu lo shila pazai chuan lohan kalvatro ki po office training karon kal nga lang aron ti ve a man mo deu chuan scooty in katlan nga la ka thlen main pazai polo thleng to kan pathum chuan emi motor da na pheilovin ama chawin kan pheitira motor phena tang chuan kan lo chang thung ma se tu ma chuan emi chun bilawa coffee chu in lok chu tumin puzai chu dora luta ke po chuan emi chu kawa huya aron phe tum lai tak chuan motor dum hi loading ya aron hlia dei akal le ngal maya ma se emi chu kamuta tlatlo e he motora khan an hrai lut luin nge yang pazai chu kovin bike chak thazet mai chuan kan zuita a kan phak man chep chin khwa thim chel to a khopui chung ni wangin motor tambok si kongpuya pengin tlak lampanga an peng tha a kan zui ve zel tho konga free lai dawa chuan kan tan chak boka kan phamai don hon kan pe ading tura kan ti ponan lading do chuang lo walbeng road kong free de ulaya chuan kan phadon ta a an man mo to lutuk lau thong to si chu motor dang nen ani su chep maya kong chak lui kortea chuan akemalam chun ditla a rangze thian an lo chuaka kini la in kan lo nang ching man cha boxi arim lai ya an paning ka van hek ngal maya anjal chiang hle ni henula hi in lo nai le ni chuan in lu hi kala to ang ti in an lu chuan le kanor ti ranga inam minron dil na sa an tong la chu pai do le ngal ma se pakha jok chuan chemte lo king nge muni ka thla fil chia ti in kadula tak minron tai fia mai chemte chu lian vak lo iptea a thamle kani kongkal ho chuan anon man boka pazaya chuan an station lambia in police te chuan anon la takngala casualty a kan kala athip khop mai ma se alo tai thok lu tuklawa mun nga vela min thui sakta a kan ho chuan khuma min mut ngala khuma chuan choi tur min lo pe a min duat khop mai emi phei chuan min kalsan manglo shim anma ni wanga twar kani ti siain min duat chu ka phu ve ni kana chokna tora min jackson bangin kamu hil zuita a ka harle chuan pazai te no pa chu an lo mu hil to ma se emi ro ka khumbo chung hian alo mureng hi lo nia ka kai thawa lo mu hil vereng muang chang in a room lam chu pan chhota a ma se ron chuk thale a aril tram bang chuan thingpui ron luma ka ruma ron phin good day changnen kan ei don ta a emi chuan nang chu omlo la chuan kan pa fa khan min thadu hialang ilo om chu kan wan ni pha khop mai kanina hian ilo om lowang ti pol hom zo ka lom le ti na soya ke chuan khang te chu ka ti tura lom ka thei chung chu ven him zel chu ka tumang ka na ni bokolom ka ti chuan ka lomi o ti in minon en dan vel chu ama min en dan vel nen en ang tatlat lo mai ka en thangam to mi alo kalai chemai donin ka sia chutian chung ko ta na mi changkai le veng him tu rui lo tingai lo le social na tur om tangang lo kha chu min du sakin min en dan po anom pui pa ka angwak to lo eminu le pa chuan min ring tok hle a zan vela emi thil poi mo vela chwa don piang ti hian min zui tir ta zela chuba ka poisa te min ring tokin dora po nu tharia thut man loin keima in ka thu fo to chen ni jingkara hian ma takin ka thawa thingpui te kalum zo x-ray lo te kala le a ti chuan dor chu hongin ka lo ngak to thina tin dor bungrua te la te pon ka kal fo thin ni kha chu dor bungrua tam wak lo hila ka nga ya
ma se lo wangin kazong kwal na sakhop mai in laman lo mamo to boxi chan mari lama chuan ka va mulawa kaman mo to lutuk chu ba sa chuan phei mai tumin bas thol de hlekak local chu kamel pa taringa anura thol de oma ka chia chu kalo phara driver chuan ati ding de uthuta adin chian main kalu ta malama chuan kading hala driver chuan hei chu city bus ani lawa ti tamai nunglam ka en chuan me chia hli ran lo thu engti tore mon nyang nula de uvek an ni email min lo en thupa kazak ve khop mai hemi tum hi chu emi point of view chutia kanom puipa jona an ache chiat na vela ron soi chu kalo nui pui chiama kamut muna po ka ngai to a kanui kur mai nurse training live vel basa achwang ni shim kanom puipa hi chu ache chithei ve shim ani ma se min tilima min chok jang khai tu kanin le lo min ben saktu ni miau si a abula om hi thlamuan thak thina ni unau pa ka nei ve to a kain ngai fo thin dik tak chuan a huai sin si arin om box si poisa la ni se langsar tokin ka da luya ala du ngai mi abok si lo ache dan bele dan bel chu CCTV en po hian miswal hi ni lo mule mi zot langwal mi pa chuan a pian nal pol takani ke hi Emily zorin tuangi kani a atir lama khan ka chanchin tlang pui chu in shevekang kabial pa sumdong hosa nen chuan kanin zuina la reilo kum khat vel chu ni to ma se kanule pa in zuin min do lo wang hian kum khat kanin zuya in chen na tho chu kan soita ni zui ngei lo chuan in chen mayang zuin mi ka chung ten an du si lawa ka tita ni kha ani ro chuan zu wang mai min mangai lo ni kha ti in min chang thung Mumbai kan kaltruma ka horwal pui khani a felina polite boka engkim khamin buai pui to ni khata changa in sha kha kan ni bok kum khatlai chu kanin zui ve to a ma se to na kanin chen chu ni to mai kanin bengai lowa mudona hi chuan kangai lu tuk che lo kir le ro aron ti chin ma se ka reply ngai lo dik tak chuan zu in mi hi chu pasalatan po nei tla kan ni lo zia kanule paten min chil ve ka she thiam lo rwal po kan ni lo ni e zo in chung chu then ka du ma se ka ngai ve chin tho mai leng chuak dun fo mai la pathian zara kan le chu swal lo lo arui lu tuk thin wang te po ni mai thei to na hi chuan kalim ve to in ama ka ngai lu tuk thin na te po kanom pui pa wang hian are de utan ni mai in ka sia achan chu jona hian min tilim ve hle a chutia ka single ti kan ke triple leader ukim te na lo sia chuan minon rim le tran to afel ema kanule painan du boxi anom thein na nei buka ke po chuan kalo nar lutuk bik to lo ma se ukim te ka do lo na chan pakhat chu akhir ang renga chuba ka mi pango lutuk hi ka ten zong takan nia tin du aina pate ma ma chumi ti lawa chuan social na tur om lo ang tlukani Christmas kan nei to hle mai kan dor ko ta chuan Christmas tree te hung ve in kanin chu decoration light in kan chei moi ve a zan kha chu kamu hil theilo hle maya kamita kham ur wangin phone la ka khoi pe si lo miswal panni laka jona le ka pa min chan dan bel te kha ka ngai toileta khami tum kha chu ka hlau kher mai ma se jona le ka pain minon ve ni ti ka shat wang khan kalomin ka tha kha van muang takem khami te kha ka pa soi pong swale tol tha ching cheu kama amana soi sakship te kha anni a kumthum cha jela tangin kapala kan na thinrima keima chunga hial phubala kan tumani kha tonai ro chuan jela tangin an chuak mai to lawang le kapa hi wai sen ema wang hian choi moina voi thum lai alo dong to nge ni jona nen chuan kanin zuina sain kanin nel emema keipo hian ka chwa wa na vela ka shwai zia thin chan ho picnic te choi khom le office kum top choi khom na te thlengin ka shwaya tin in khom thlengin kan kal don zia bok thei angin ke gp ale wai me ate kananin mang be a jona chun hatlani khwa vela te tom ngai na chak buka shwai tu te nan du thei khop mai zan kha chu mithilu mentor kan neya in khom ban vele in lama ho in kanin thlaka lumdo in kanin thuama thing puite kan in le te a ka thian te panin minon somin mithin lam chu kan pana konglaka ukim te chuan mi lo ngak bok kan panga chuan kalin tlar khata kan thuta veka zai te chu nuamin muthlo kan om hlom lo zana ron rei tial tiala mutte achuak ve deu tran to inti har torin pon lama kan chuaka arsa so chiar te kanei zoa achung lama bok kan lut le a ama ain mi kan tlem ta sot an ho then na sakhop mai zan rei to bok sia
muta chuak tran to hle a ukim te chuan khuang pui chu aba buak choka kan ma zona chia an thut wang chuan kamut chuak jona ka ngeng deuh chu min thik deuh ni om takani aron hoi deuh ring thina ma se ki chuan enga awak kalo ngai lo nunglama thu kan ni wangin min han mutu wak anom lawa chu ba ka midang mutlu ho po anin ngeng fer fur tho jona po chu ka ngeng le thin ka thian ten ho to ba ka jona chu ukim te mu lai kherang hen ka du achan chu keima lo in ngat lu tukang ti ka hlaw kanu le pa wanga bichilo mai mai kani diktak chuan kami padu zong hi ani thlot lo ni zep mia lo chuan I englawa hi soipo za thla ka ti ani hi ukim te ai chuan ka ngai na zo ka tha ka ti zo chupa ka soi chu ama jona nge hi ni ma se ama la hian engma shi thiam der mai si lo kanu le kapaten karil roi te hi sheta se chuan min hauna sangotin karing kanom pui thingtlang tlangwal ke aum na nula mani to ka chapo le chilawin ti ve tak hian arukin kalo ve yang mo mumanga po kala mangai lawa kala ngai to chin ei lo ma se ni tin mai hian ain ngai tlom na te arin om na te le ami zia te chuan min ne tel tel mai si mi pa ani angin pa tak mai hian a che a athu soya arin omin aril ro mai ni lo a mele apian thlengina pa bok si khamizana ka thian te pani khan jona chon star khop mai ma se ka ti pui chuang lo an mu chak chuan lamin anon leng ve zia bok orlok zana te chuan kanina ka thian te ho anon kala ar kan hema ukim te poron tel ve bok kan him hle mai jona chu ka thian te ho chuan thla ten lak puya dora ten kal puya jona la chuan nuamati ve mel khop mai ukim te chuan min bedeu renga ka kut ti churan buana anua phei chuan min kwa hi tuma midang ho chuan min mulem lo ki chuan a kut chu pai sonin midang bula chuan ka phei san deya anua chuan ho tuma kong ka bul thleng ka ba thla a kota so local lok te soidu ka ne ti wangin ka zui chuak ta a ukim te chuan emi I omdani sha thiam har ka ti khop mai ka du zia che poi shiveka ma se kwa taknyal poi du thin si lawa min du ve loem ni nge midang dui nei zok thudik tak min shilla kalo in thiar filim to mai nge ti ta a ma se ka ngoi reng min zot ta reng mai atopa kaning lutuk chuan phone atangin kanin shil don ne ka ti chuan a ho thlave thei ta shama kalu chuan chante ho po hon lo tum ve mek loma a lo tlai to ang reng hle mai ma se in chung atangin jona nin chuan mizo pa rocket chu kan la thlo chwa tira dakar khatvel chu in chunga kan la thuni an khwa vela urlok zanan man thin dan te ka zota asoi tui phiana ti chuan kan han muwa ukim te chuan midang du ka nei le nei lo thu bok chu miron zot le a kaning lutuk chuan o midang du ka nei to katita a tunge ni minzo chuan ka shil theilo chitin ka changa ti chuan are tangal wangwang mai in khomna ti le roi chena vela te kanin mu fowa nuam lo ka ti ve tho mai ama ka chuan ka du ve man lek lek to ma se jona wang hian ka du le lo pha thin a chan chu jona hian karil rungai to na hi alu akhat ne tlat jok si ani la chuaning ma she der bok si lo kum thar ron ni a office te chu kan han kal chhole tanta a jona wang chuan office ban te chu ka chak pha thina tinjing kara hian thuiwak lo te kan wak don thin abula om chu nuam ka ti in athlamuan thlak thei emema achang phei chuan kain ti pachang lui ve deuh thina kain puak tir fo mai zan khat phei chu kamu manga jona chu kalo mu a min lo poma khuma hian min lo mutira ke chuan kalo pom let be a khuma chuan in du mel tak hian kan lo let dun nok noka kan khosak dan chu nuamin in nei zan mangang mai kan nin ka sia chumi zan atang phei chuan ka veile zwal te emema bultan ma satu zog ni ka du bok si lo ani lain eng thuma soi tum lawa aum na nula kan I wang po ni ma na hun te choliam chho ve zela kumchan ve kan lo chuang kai le tareng mai jona pa chu dam lo wangin anu chu aboi pha thin eme maya adam thatlei thei lo wang chuan anu chuan jona chu ron cha ho ta top mai chutia ni tin loin mu thin mu tur om lo thut chu ka khwa harin ka ngai thei eme ma amut na khuma te chuan ka wa thule ringot thin kan thalak dun te chu ka en non reng mai thina an khwa signal a that lo ema wangin kanin be thal hei thei si lo whatsapp a hian kanin text ringot thin chu po signal a that lo wangin amutlai thei khop mai ka ngai zia thu te le an din mun te chu ka zota message a mu nuwa minun reply vele mai thin kar ni velom nu chuan apa chu aizol lama ron entir chu an lo tum ta a aizol chu non pan puya green hood
Greenwood Hospital an lo admita kan chungin kan bakan ve a poisa tambak loin kan tran pui bok inrin ni le cholnia hian kan kal ve le zeu zeu boka KP chu office ban nu ate po ka kal fo thin thlachan ve vel anom nu chuan a zia ta hle maya damnoi na tang chuan an chuaka kanina ti chuan choya kan soma jona nu le pa chun fel khop mai jona nu le pa ni wange kanel dun ngal e maya zir top zinga jona chu anu le pa ti chuan an kholama an hon san le tamaya chutia jona ron omle to wang chuan arukin kalim theile a jona bula chuan a tam theyang ber hun kamang thin tlai khat cho kanei lai chuan kanu le pa ti chuan kimte hi avan re te emem ve mule ibe thangai loim ni ichunga lungoi lo na nei ni lo mo ti in min zo ta ke chuan kabiak chiat om ka shilo ti in ka changa jona chuan eng ma ron soi ve lo ama ka du zok wanga kimte po dole thei thlot lo kani thu tu manan chider mai si lo sha se eng tin tak ngai hlomang mo zan kha chu movie kan en tui khop maya kanu le pa te ron mu to a kan flimen chu korean lampang an ni a achang tu nu chung te chuan achang tu pa chu re thei em awangin chang tu nu pasalata nan du lawa midang ho sa deuh nen chuan achang tu nu chu anin nei tira achang tu pa ril runa chu in ti hlum te he tuma jona ka ven chuan amit tu lo parol kwang thei muno mi van ti om ve chang tu pa khe khong ai thlak te ro nangma han ni ta la engtin nge yomang tin ka zot china ka shelo om ngai na ka shelawang katlan bo wangwang emo kain ti hlum du hial mai theini anadon e masin ti in min changa ke chuan meichia so ke ma ni ve tai la chuan tlan bo puya ka som de nga ram hnuaya an mu mi ala na tora ka pui da yang ti in ka soi ve boka ka thu soi cho ngai to azui ve reng mai theini jona mangai nei to thinem tuna hian mangai nem ti in ka zot ta thuta tuna tak chuan ka nem ti ka soi theilo ama chuan ka nei ngai lem lo duwe ro chu ka nei ve to thin mase tuna chuan pasalan nei vek to tin min changa ke chuan ani le nupui nei ti chak ve to em ka ti chuan o achang chuan chak ve thine mase nupui tu ri thlan phim khoran nga ya kanu le pa te min mangai pui tu tur ka mu huna chuan kan la nei ve ma na ti in min changa ama tho chuan nang pasal nei chak ve to em ukim te khai du lo em ni nge midang dui nei jok tin min zota pasal nei chu chak ve to tho ka kumrwal pui ho chuan an nei vek to tuna chuan ai no panglir ka kom to ukim te aya dole ve ka nei ti in ka changa tunge chu chu tia min zo chuan ila shemayang ka soi do lo ka ti deuh tlat ama ni thu ka soi che pani mase bultan masatu ka ni du bok si lo jona nen chuan kanom dan hi in shil ngam si lo aru ka in du vyau tho si hi kanang hle maya engkema kanin du saktonin kanin ngai pui mo ton em mai thin min chik deuh tu tan chuan sha thiam mai thei turani tlai khat kan cho e khamzo to nuwa karuma ka chho chuan kanu hian miron zuya boina kimtia dora ron lenga ichunga beidon to thole I chan dan te min shilbeka tunge midang mangai lo neya zuin mi kan du lo zia pui shat bekha tingei thla the mi alo le min ti chuan zu in ngai lo afil lutuk ma se sarkar na thokani ve lo tin ka shil ta topa tunge ni min zo ta ma se ka soidu chuang si lo nakina in la shemayang ka ti deuh tlat chuti ti chu ron len ti ro kan lo mu ve chinange ati a jona hi ani thok van shil tlang ngal teu tak em ma se min hau ka hlau wangin ka soidu mai bok si lo ma se na kina chuan an la she tho thawang cholni ron thinga in khom ban chuan jona chu kan fama kalpui tur chuan ka som le a alo phur khop mai kanu le pa chuan zanin khom mana lo ho turin min ti a amuna kanom rei thi jok nan ti in kallampanga chuan kan tlan chak ang reng hle a ama jok chu ka khaltir wangin anunga tang chuang ka ku a kapom nge thei khop mai anung zanga chuan thlamuan mel takin ka be hle hle thin farm chu kan thlenga khwalum ang reng hle bok swimming pool yan bak lawa kan siama te chuan kan chenga tuin kanin the dun vela achangin bol te kan beng dona tui kan chen zo chuan alu lampanga kan chawa ral le lama tlang moi tak tak lo lang te le lui luang vel te chu kan thira kan ti ti a anua phe chuan nupui pasal lampang kan soi kai ta a jona chu nupui du zong chi ka zota kema ain no pangret se mel thadeu le lian lampang min mangai ang boka kanu le pa mangai to ni bok se tin min changa kani nang deu chia chia soi mil tha min ti le ti lo chu ka she chuang lo ani chuan mi han zot let ve ta ke chuan ka pasal du ang chi chu mo
nang ma ang hi ni mai katia kanuya wang lola min ti a ka wang hlei nem I wang fiam thu na chi ni lo hi min ti wang chuan ka fiam thu lo nang ma ang chi ti mai la nang mai ni ka ti na ni chuang hlei nem ka ti chuan ngoi nga la malam chu thlir wang wang mi ron ena keipo ka du ang chi chu nang ma hian om bek aron ti tamaya jona I wang zo ka ni lo mo ai wang lo we nang mai ni ka ti na ni chuang bik hlei nem ron ti ve da ya thudang kan soile mai na phone ron ri a ron ho to tura mi ron ti wang chuan kan thawa kan chuk thlatanga la ai zol lama chuan kanin phur ho tawang wanga in be mia lo chuan kan ngoi dun ringa ngai tua kan nei ve ve ni om takani jona ka du zia thu che hi shil tlang mai che ka van chak thin tak em ma se ka ngam thin si lo ishi thiam ve chinang ti ro kanom pui pa chu ni lo la chuan kanin shil dai to mai the ni ti ro ma se kanom pui pa chu ni lo la chuan kanin shu om si lo kanina hlo nein ron om ta lo la chuan ipiang ve ni ti hi ka chengai om si lo wa ti in jona chu ka thin lung hian thu hlan mol mola hun le ni te ral ve zela kan chan lui ho chu chu I khom kan rota pasal le fa ti shwai vek turan ti a pasal le nei lawin bial pa ti shwai turan ti boxia ki chuan shwai ve tur po ka she chuang lo ma se jona chu ka bial pa nga shwai ve mai chu ka tuma arukin ka lo du thau boxi nen a chaviao donin ka sia a ani po chuan lo pe ve thau bok nal deuh hian ka in chei tira aza puyom lo kher mai kan kallama chuan jona ka bial pa angin o ka bial pa angin omro o ka bial pa angin nya ka shwai don che kanom pui pai ni ti an che don lawa in soimia swang che bial pai mo pasal ve le mo shwai turan tia tin ka soya anui deuh sun sun mai kan han thlenga hi bial pa mo in vein me ven ti chuan kanuya chutia mi ti in ka changa jona po chuan omdan ve la lo thiamin a bial nu ang mai chuan min en ve a min kher thiam reu khop mai choi khama po chuan tu ma hon la phal lawa lan play an lama ke ni po chulam ve turin min ti a kop te te chuan an lama ke ni po kan thiamang tok tok chuan kan han su ve ang lop lopa jona ka du na le ngai nat na chu azwal le ta sot mai hemi zan hian zan laya ka vot tilu tuk chu ka hara ka pangalo savura ka khwalo sik er mai kanu chu kol tho adam do in pek tir chu ka tuma ma sen mu hil to nge ni phone la theilo jona chu amut na la rei lo ti ala sin atang chuan ka sia a ka khol ta topa dam doi chu ron la mai tur chuan ka ti a ka soyang chuan ron la a min ei tir ta a la chuk thamai lovin ka ruma chuan la thuwa min ngai to awangin min chwa san mai do lo ani ka pang chola sa MT ron dek de urenga bot ka ti em awang chuan puan te chu miron sin bel tira bong nu te miron lak sakin ka ina na chok na chuan min chok ve tan deuh to wangin min chuk san tuma ma se ke chuan jona min chuk san su om beri ro ka ti tlata ti chuan ka khumbula chuan a thu ve taringa ki chuan ka lo mu thil san le dai ma se ka har le chuan ka khum chulo bo in alo mu hila jinglam dar ni chhovel ni to ka kai thowa jona zuk mu thla to mai ro ka ti chuan muang chang in thowa kabula mut ve ngal mai chu chakin karing ma se min dil ngam om si lo jona lo mu ve mai ro chuan zinga ma dewi ni chuk thale mai don ya ka ti chuan I phalem ni ti in min han zota o phale ma se thil thalo chu engma ti tum lo la o ka ti a asira chuan ron mu ve tamaya ke chuan ka lo sin tir ve a ka khumalen em awangin in hlat angreng takin kan mu the ni jinglam dar li vela chuan ka khosik votil tuk chu ka harle a jona chu kai thoin dom doi chu miron lak saka ka ile tangala avot ka tilu tuk chu kain khu veka jona vot e mai min lo kwa ro ka tlun donin ka sia ka ti a ka khor lok lok thei hal miron ko a ka kutte chu min hum lum saka thei to pin min ti lum chu tum ve na sani ke pon ka lo kwa le ta kanin kwa nge tel tel tamai anu a phei chuan o ma min kwa betta a jonai bula kom hi chuan ka thla hi muang thina sin ka ti taringota ani chuan emi ke po ibula ka om hi chuan ka danglam vek thina ron ti ve bok engtia danglamin mo ka ti chuan a ka soi thiam bik lo ti in min changa jona enge ni emi imo enge naitia kanin ena ka za theilo na zongjong som khomin bul chu ka tran masata a jona ka mo hian in lok te ka ti chuan en ngala o ka ena moi lu tu ka ron ti a I fop cha kem ka ti ta a o ma se phalem ne ron ti a o phale ti le mai mi chin chu karwal ngala muang changin a moi chuan a ron ti si a ti chuan kanin fop ta a ke pon thei to pin ka lo chang let ve a jona zak theilo min ti em
bultan ma satu zok ni idu box hi lawa ka ti chuan ni e ka tan chuan bultan tu zok ni ka du lo min lo du mi alo ta la ka ta na za thlak dona ma se hei to na iril ro ka sia a ka lom lutuk chuan mo emi ka mei chemu to a chuan tha kala ti ber che ti ta a ki po chuan jona ke po ka mi pasia to le mu to a chuan mo kala du ber che ka ti ve boka ka khosik po chu ka she chang to lo damdoin min chok tran to boka alum tran tariau mai du tho tak hian kanin fob le ngoi ngoi chin info bak chu engtin ma min te tum lem lo ma se ngai to ana ka ti dang lamani ti chu a dan vel te le atak sa peng ka khoi fu zoi tang chuan ka she thiama ke po ka dang lamani ti ka thok dan vel tang chuan min she thiam ve mai theibok ti chuan a rukin kanin ngai zong chho tran ta a kanu le pa mu lo lai te anom lo lai vel ti chuan kanin kwa kanin poma kanin fob le vong vong thin tu kha chu office ka chola in chu kan panin kan ti fela kan lim donin min mutu nom lo wang chuan kanin fob de reng maya ka room te chu kan ti fai dona bathroom a chuan kan luta kanin fopa kongka chu kharin du tho deuh hian min fopa angam pa ang reng tran to viau kan hute te chu khoin ka tak sa khoi emulai lai chu adap kwala kan thleng tui man teu kher mai ma se kanin som ve shama zan khat po mut mun atangin kanin beranga rei tak thleng kanin biak no chuan kabula ron mut ve chu min dila ke po na bula mut chu ka chak ve tho wangin kalo phal ve maya aru kin ron chawa kanin fo pa du tho kher mai ke po ma ang thoin kalo du tho ve a nula tlangwal risel thave ve tan chuan in sum reng chu har thin khop mai ma se nu pani ma 6 man chu tha kan ti bok si lo in ne zan vel ni ta se kan ti dun khop mai dik tak chuan me chha jok po ni mai la ka du em wang po ni ma na pasalin nu puite nuam taka no panun an man puyang chuan juna hian min man pui ve mai se ka chak ril ro ni ma se atum lui ka hlo wang le min zom ka hlo wang chuan ka thil chak tak chu ka soilang du mi alo thung ani pon ka chak zong zong chu ke ma aina chak fe zokin ka ring ani ma se engma soi bik chuang lo chutia hun le ni te lim tak mai le in ngei tak maya kan chiar dun mek lai chuan har satna ron om chanta kanu le pa ti chuan jona shiat mi alovin min hauta a chan chu jona ne na kan khosak dan vel chu ni kanum dan vel min lo muru to thina ama tang to in min lo ring hel dai to hi lo ni kanin ngai zong em ti min zo chuan kanin ngai nat ringot thoba ka seilo inin ngai zon lo chuan a tha ma se in lo in ngai zong ti kan sha chuan jona hi heta a hi kan rem ti don mi alo nia ti in an soita awan buai thak tak em kanin du tel tel boxi ke phe chuan ka mangai hial to in ka sia kanina jona ron ombe reng ka duni si chuan ka thla ngai doni mo aruk theyang bera kanin ngai zon ngai don ani zan khat chu kamu hil theilawa thil ka ngai to kan mahun turvel te chu ka ngai to thina nakina ti han loin ngai zong ruta zelila in chen theilo hun te lo manga ma se in chen tho ngai om si jona chuan min lo mangai viau manani phe chuan rilruna takina omdon ti ka sia chuan min mangai tak tak ma in chen chu tha in ka sheta jona bula chuan arukin lo cholok te ka tia ron chorang hle mai ka khuma chuan thudonin kanin ko ka thil shil tur chu ka shil mai theilo ani chu hlim mel takin min ko min poma min fopa jona zanin ba khi ti han kanum thei to lawang shil du che kani wang ania ti in thil om dan ti chu ka soita ka soi zo nu chuan min ko na po min thla aku na angoi tarenga jona ka ti pallutuk engtinia kan tiang tin ka zota ma se min chang lovin en ngai en ringa emi ke ma wanga in chung ko in bwa hi ka du lo sin heta in kyanga ombe ring ti chu chak ma ila ka nei thei don si lo che wangin email mulowa chu thajokin ka sia i pasal nei lai le mi padang ne nei nom lai ka mu thei don si lawa chu wangin kan kholama ho mai thain ka sia ron ti ta ke chuan jona ka shi thiam che lom ke ponin nei thei chuang si lawa khosak ho reng chu shom ka ti don lutuk ma se in khwa po min hon san ni tala a shom don thosin min mulawa i she velowem ni ti in ka zota nang mutolo tura ho chu ka she tholom shom po ka ti don lutuk ma se tia kanom dun ring tho si chuan engtinia kanin chen theyang nang chuan min chen thei po ni la ke hian ka thei ring em ni ati ka thoha ka kan mang ang khop mai engtinia kan ti ta kangle jona min hon san chui du jok ti namo ai min hon san so engtin nge tel lovin ko mang ti in abana ka babuana eme ke ma jok hi lom engtin nge ko mang mi van nei ka ne mo kalo in ti mana ma se kalo van nei mi alo ni hi eme mi swal pani khan
milo vit thum jok se thamai tura ron ti chuan eng wangin mo I thi tin eng tin nge om se min ti a chu tiang soi to su ka ti a lo thita se ti in ka ngai to awang ringo chuan kamit tui tlak pha a kamit tui chu min thruk saka miron fop pa bok khuma chuan kan let ria ria muang chang hian a thawa ka chunga chuan ron bok ta a ka mel chu chiang tak enin min kwale ngoi ngoi thin ka khongai khop mai chumi zan chu kabula ka ria tir ve taringota jing ka har chuan lo thodai to in chen chu tum mai la kan lo in manga iman to wangin kanin chen chuang lova kanu le pa mo lo lai te kan chu a tin zan ria te hian in chunga te kanin murua achangin a ruma le karuma te kanin mu fowa kan riak dun thin bok atopa chuan kan che swal tange nge a kanin manga ina zwal sowa ma se kanin ngai zong ni ti chu kanu le pa te chuan an chiang ta hle bok tui nge lo shil ni kanin fop ti te pon lo sha a karin dan chuan kan dor ngak nula hian min lo muruanga a shilani karing deu ani lo pon CCTV vela tangin min lo mu poni ma na chauka CCTV kan da buksia e rong kan boldun pa vela kanin kwale info vel te kha min lo mu poni mai the kanule kapa ti chuan min hauta a kan fanui nia ke ni pun kan chuang chia ngai zong tut po inei thathei chutia kara kanum pui pai lo du tlat mai hi cho za thla ke mai ke ni po min ti mual pho juna hi swal po kan ti lo ma se thingtlang mi ni wangle na tho nei lo wang hian pasal tla kan ni lawan ti a ke chuan na tho ani kheranga yem ni ke in lo ka nei tho lom ate ma box si aizol tlangwal ho hian tluk lo tun tam e mai ka ti ve a chupo ni se thingtlanga han mo chu I pe don em ni thatak tak kho puimen tamte reng nen ti a kain ti tawa chopo kai do lo pha a thla ron ni a jona pate chu ron lengin zanni vel ria puya arin sak pui tir tur chuan aron som ni om takani ko office kal lai ni wangin an soi bak engma ka lo she velo ma se ni li lai re anu po chuan aron ho thei to si lo phone atringin ka bia ama se ti han min lo changa emi lim takhan hun lo mang thin ro engtikai mu chuan kan lein mule mai thesin kan khwa ka ho ngai to arun ti tamai achan ka zota apa dam lo wang poni to lo achan engma soi chuang si lo atu ka pate chuan jona thom novel chu ron lata a karil runa chu ruma chawin ka trapringa kanule pa chu ka ngei lutuk chopo ke du lawa office po ka kal du lo jona nen chuan kanin beringa ani phei chuan in biak to lo chu du to zo kani achan chu jiro na mai na sia a junai tine kan tiang mi pa zokinya ti dan han ngai to ate ka ti phothin ma se ti dan she big si lo ke ma zokin in rumayang khoya motan bo top mayang ti thedang om chuang si lo ka ti china ani chuan inu le pa in min huat ka du lo kadin ruk chuan min hodon lu tu ka sin ke ma ai thai mu chulom ke chu min theng hil le wat mayang ti in min changa kar khataron liam nu chuan ompui to nula dang kan na thara dorai ro tlangwal pakhat muchiangin kan chhor ta thung kanina jona to lo tang chuan limlai re hi kanei thei to lova ka eng ti ma anuam tak thei to lo jona ne na kan sul no te chu ka en thina lunglen na chau mai chu ka chan to ka lo ni ta tlan bo pui chu me chha jok ni mai la ka som fo thina ma se kanu le pa za wangin du ngai ta chi lo ke chuan I du lo tak mo ani le kanun na hial chan tai la in chirang em tin ka zota a kanun na ka chan do nai chuan tlan bo chu adu fe jok ma se tlan bo na mun tur chu ni chuan a shilo ke chuan ka hwal ru ring thung ni kumarun omma dewa kan lui kalna sai ranga tanga kilometer nga vela la dur lui anti mun chu rem berin ka sia a thathar lo a kal chu kan tum dan ani tin office a chuan thakhat top li flak chu ka tumbok tharon thar chuan kalif dil na po chu min lo pom saka kalom kher mai ram hnuai vel de ya kanom lo chuan minron zong mu man don sia min mu wat lo na huna kal de chu tha in ka sheber mamo turang ang chu beka chuan ka khunga ATM a puisa ka draw nual bok ti chuan rukin ka motor chuan kan chuak ta a zinga kan chuaka sai ranga bu fai vele thil dang kan momo ang tur vel ti chu kan lei tha a sai ranga tang chuan kilometer thum vel kan tlana kong peng kan thlenga ta chuan pengin kilometer ni vel kan tlan ni a rel kongan siam na mun vel ani wangin lever chunga te kan luta vai na thokpon tam khop mai lui chu kan thlengta rim chang la ya ka motor chu da in lui nar lampang chu kan pana lui kam tuiliani na min chim theilo na tur chin bela chuan puanin ka ken chu kan zar ta a pher kan pha a sindur blanket pan pani kan keng bok
mei chem na turvel chu jona chuan a siama thing to aturte kan phum khom le a ti chuan ei turte kalo siam lai vel chuan me alo chem ala kan him don kher mai taya chuan tui chen pa in kanin bual do na chengkol le sangha po man tor nam nual mai taya chuan cho ei lovin cup noodles le KFC chau chu kan area zana ron ni a mei ka chem hlu a in heng real pa in mei chu kan aya in lama kanu le pa thin rim dan thu po ngai to lovin kan hlim don hle ani kamut chuak chu ka ham bai ba ya jona chuan min pomlu ta thi chuan lo thon na le tim na tel mi alovin du tho tak mai no panun chu kan mang don ta a zinga chuan cup noodles le KFC tho chu kan ring le a chuna chuan chengkol te le rutwai te tumbu te chu kan khora jona chu thingtlang a seilian ti taka engkim mai cho thiam em zel maya ama chuan ke engkim ka ngat to pani jona chuan engkim ati veka ke chuan munom ti takin kalo thireng zel vai paden te siamin chengkol te chu kan chuma choye tuidu khop mai len khang tur te chu lo kengin azara sangha e khoblek lek te chu kan manin kan rep boka zana chuan ruwa sur le zeu zeu hi chinga ruwa sur chuan tui polian ve thin khop mai lui kam le lampang thanglam dewa chuan mau sat nu pa pakhat hi an lo riak ve thina ni thum lai kanom nuwa kan thive chawa anni chu sai ranga oman ni a kan chan chin te chu kan thila a the angangin kanin puiton ve a zana chuan kan bula non leng ta zia chuna la an mau sa na te kalin achangin jona chona sa pui ve boka zana mi papani te chuan sangha le chakai ten man thina an lo hon nim theile a achangin sawa zanjak te anon per thlatel bok thin chote chu kan ei hawa zanai ro buk shan ve ve kan nei wangin kan riak ho thei lo thung kar to pinjin nia mau chu phur ho in tho tan nia anon riak lut le china anei zon na berani wangin an chol ngai me ulo kan momo angte cha in minon le saka ti chi khop mai kawak thin wang chuan karai ne woni karing tan tawiawa sex kan man masak ber na changkhan ni karing ka chanu po chuan karai ni ring ber kapum a endana thlakhat le tlem ber ni ring bok jona nen po kan lom kher mai chulai muna chuan signal pakhat maum lo wangin tu man miron be theidon lawa tu ma kan be theilo bok kanu le pa chuan minzon karing thona chungin jona pateti ne nein be omsia kanin roni ti chon che thiam ngal vekang kanom reize la momo te kan lo cha ze la wangin kan poisa ken cho zo ta chep mai jona chu mausa ta in mausa ti nei lo pha ve ta china nisin sakara ni tin mau chon sa ta kini chuan thingpui te lo lum sakin kan pasal te chu kan dua thi thin be khop mai kar kha chunga sa chuan kan momo leina torang cho thok chuak ve theizela ma se mausa cho ha thlakin inti pema ol eme maya film khurpo ngai thin ngotang an thlan film te hi far zoi zoi thin ke chuan kapuan ken hian ka ruk saka thei to pin kalo duat ve thin ani zana kan han muwa a chaw ve thei hi a anuam ti na turle adu danang ni chuan thiam lo chung chung point engkim ka ti sak thin nupui ka ni na ngin ka engkim chu an hena chuan ka phal to ni thakhat kanom ting don tareng mai anuam kan ti tran to viawa ma se ram lama khok sak reng chu kan porin kan thu thal meya jona phe chu ni sa ma wasat na sel tuka adumang reng viaw to ma se kanin mang inale indu nai ro azwal zel thung chutianga ni tin hun kan man lai chuan ni kha chu motoron tlan ri hi kan sia a kan ve en chian chuan police motor pakhat le motor dang pani hi lui kama chuan ron ding ta a kan motor potel nge in ka sia jona te mau sa na lampan chuan ka tlan tawata jona chu thilom zia ka thilwata ti chuan an mu lo na torin ngokara chuan kan biruta a microphone hian ron awa kanuni om takhian boite emi khoya ngei nom local te u ron try tur chuin kanon kalania min lau su kan man don lo chiwo ron ti a midang ho po chuan chu tiang bok chuan ron ti ve bok ma se min bum takin kan lein lan du mai bik lo anua chu tian ron ti tak reng wang chuan kan chuk thata a min han mu chuan ron hoi thapa kanule pa ti chuan boite helai mun a hian in lo om reng ani mo kan ti pal lu tu ko ke ma ni wangin show min lo tuari khop mai tuna chuan in tor kan phal to lawang lo hor o thadewin in lama inin nei to zok don nia min han ti ta a kan lom lu tuk chu kanin pom nga la ti chuan chulai mun chu kan chua asana lo hun don ta
kan thian te nu pa chu kan ngai don hle mai kan thil nei ho ten thleng chuan kan nu chi a kan liam don theng chuan kan in bye bye a ompui pa nang hi kan ompui pa chu ron ni lo la chuan tona hian ka pasal dole mangai takin ni lawanga fa po thatakin kan nei me om si lawa ka mangai chi jona ti in kabulamu kan nupui du tak emi chuan a soya tona chuan fa pakhat kan nei to thingtlang lama ai chuan ti in anma ni na chuan mak pachung khung angin ka oma lo nei lo jok ni maila apasal kani nangin minza emema minchil masalwin poisa mangchen ngai lo kan khwa kanu le pa po ke ma ni wangin ram na tho an ngai to lawa ha dam takin in laman oma thingzai khol ka pa chuan nei to a tin kanu chuan dorte nei bok kan nu pain boi ni chu kan jin to a kan fa pa lo pia nu a boi khat chu kan jin le to bok nu palim tak mai chu kan ni tona chuan ka du thu sa mang ngei le ka mangai ber nu puya ka neya mi van nei tak ka lo ni ta ni kan fa pa po kum ne ting chep to zanin cho chang tur siamin hun mang te ang naktuk lama ti tur wak chuang lo boka boite a mu hil tuita mo ti a chuan kanupui chu ka vadap tran ta ngal maya ti chuan he story he alo top zui ta ni khati zong kha he story kan ngai thla khau tur chu ni e